Lung in tang Taylor-i chuan hriselna tha tak a neih theih nan a insawi zawi ziah a, taksa chak tak a neih theih nan mi nuihzat hlawh khawpin tanin gym lamah chuan hun a hmang thin. An chawdawn pawh chu tha taka ei thinin a taksa mamawh tawk ei leh in a dawn bakah a sur a sa hnuaiah a insawi zawi thin a, chhungrilah thinrimna thuk tak neiin engvanga jail tang nge a nih chu kan hre chho zel dawn a ni. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaihin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Thla eng emaw zat liam ta ah khan Taylor-i leh a pasal Nick chu lawngin tuipui lamah an leng chhuak a. Nupa hlim tak niin Nick hian sumdawnna lian tak a nei bawk. Nimahsela, a sumdawnna chuan hniam lam pan zelin hun harsa tak an hmang mek a, an nupa hian fapa pakhat an nei bawk. Taylor-i mu lai chu rawn harh chhuakin thisen a kai nuaih mai a, a chhan hre lova a awm lai chuan lawng chhuata thisen far chu hmuhin a chhui phei zel a. Thisen kai chemte chu chharin a pasal awmna chin a hre lo va, police rawn thleng nghalin Taylor-i chu a pasal thattua pawhin an man ta a ni. Rorelna hmaah chuan dingin a pasal thihna a rinhlelh a nih bakah chemteah chuan a kut thla a lang a, a pasal chuan police call-in a nupuiin a beih thu a report-na chu police lamin record nen thlap an lo nei a. Finfiahna chi hrang hrang police lamin an nei avang chuan Taylor-i chu thiam loh chantirin a pasal thattuah chuan an ngai a, kum sawm chuang lung intang turin a chung thu an rel ta a ni. An fapa chu enkawltu an awm dawn loh avangin a thian tha ber enkawl turin a hnutchhiah tawp a, jail a tan avangin a fapa naupang te chu a thiannu-in a enkawl sak dawn a ni. A thiannu leh a fapa chuan Taylor-i chu rawn kan ve thinin a fapa chuan a nu chunga thil thleng chu a la hrethiam lo va. Taylor-i hi a pasal luman duh vanga a pasal thattu a puh niin thudik chu kan hre chho zel dawn a ni. A fapa chu a ngaih thin em avangin call-in a be ve reng thin a. A thiannu nen pawh chuan inbe ve rengin a fapa a enkawl sak avang chuan lawmthu a hrilh bakah Thian tha tak a nei avang chuan Taylor-i pawh a lawm ve thin hle. Nikhat chu a fapa nen inbe lehin a fapa enkawltu a thiannu chuan a chenna hmun a thlak ve reng a. A fapa nena an inbiak lai chuan a fapa chuan a pa kovin Taylor-i chuan thudik a hrechhuak ta. A pasal a jail tahna chhan chu lo la thi lovin a thiannu nen an lo cheng dun reng a, ani lah chu a pasal thihna avangin jail a tang reng si. A chunga thil thleng dik tak chu hai chhuah tumin a pasal leh a thiannu amah bumtu chungah chuan phuba lak ve ngei a tum bawk. Nika chuan a fapa in a nu a biak laiin a fapa chuan a ko palh tih inhriain ram danga pem bo mai chu an tan a tha zawk tih a hria a. Nihna thar inpein ram dangah chuan a nupui thar leh a fapa te nen pem bo an tum ta a ni. Taylor-i chuan a chunga thil thleng dik tak chu hre chhuakin a pasal leh a thiannu bumna avangin jail a tang tih a inhria a. A pasal chuan engvanga phatsan nge a nih hre tura jail chhuahsan hlan chu a nghak a, nungchang tha tak chhuah hram hramin kum ruk lai lung in a tang hnu chuan thuneitute chuan parole a chhuah an phalsak a, a nungchang a uluk chho zel a nih chuan jail tan a ngai tawh dawn lo va, nimahsela police lam chuan pawn lamah awm mahse vil reng an tum bawk. Dan in a chhuahsan hma chuan a tanpui leh a kawm ngeih em em. A thiannu Dan Hremi chuan a pasal that anga jail a tan avang chuan a pasal chu that nawn leh pawh ni se jail a tan tawh lo tur thu an hrilh a. A pasal thi tawh anga lang la dam sen lawl chu zawn chhuah a rorelna dik lantir ngei a tum ve bawk. Taylor-i chu tanin atangin a chhuak a, a thil tih engkim chu amah vengtu police hnenah chuan a report ziah a ngai bawk. A pasal leh a thiannu chena hmun chu zawn chhuah tumin an bei a, nimahsela an hming leh nihna an lo thlak vek avangin awlsam takin a zawng chhuak thei mai bik lo. A thiannu chu zirtirtu a nih hriain a thiannu chu zawn hmuh tumin an bei leh a. Nimahsela, a thiannu hming ang chu mi sangkhat chuang lo awmin Taylor-i chuan a thiannu thawhna thin school lama kal mai chu thain a hria a. School-ah chuan kalin a thiannu awmna chin chu zawn chhuah an tum a. Nimahsela, police lam chuan rawn nang chingin an um a, an tiam chin ram a pel avangin Taylor-i chu an man leh ta a ni. Officer Travis-a chuan Taylor-i chu manin tan in lama khung leh turin a phur a. Taylor-i chungah chuan eng chiah nge thleng an hriat loh bakah Taylor-i hi tumahin an ring lo bawk. Tuipui an kan lai chuan Travis-a chu a ril tramin Taylor-i chu kawl a bun tir a. Inhnawh puar turin an kalsan a, Taylor-i chuan hun remchang zawngin tlan chhuah a tum ve ta. A kawlbun chu phelh dan zawngin tan in lama kir a tum tawh lo va, Police pa chuan car chahbi a hnutchhiah tih hriain car handle bar chu tihchhiat a tum a, car a ti nung ta. Taylor-i chuan a duh ang ngawtin a ti chhe lawk thei bik lo va, buai taka a awm lai chuan Travis-a chuan rawn hmuhin Taylor-i chu dan an tum a, Taylor-i chuan Travis-a car chu tuipui lamah a tlan liampui ta a ni. An car a pilh avang chuan Travis-a pawh chuan duhthlan tur dang nei lovin Taylor-i kutkawl chu an phelh sak a. Taylor-i chuan hun remchang lo chuh vatin Travis-a puakruk chu a laksak a. Travis-a chuan man tum mah se a silai chuan chhuin vaukam lam panin a hleuhsan a. Travis-a pawh chu a nauten an chhan chhuak ve bawk. Taylor-i chuan pan tur dang nei lovin a nu chu a va hmu a, a nu chuan a fanu chu lo ringin a mamawh tur sum leh pai a lo pe a. Taylor-i pawh chuan a chunga thil thleng chu hrilh vekin a nu chuan thu dik tak hai chhuak turin a fuih a. Taylor-i chuan a pasal leh a thiannu chu zawn chhuah a tum leh ta a ni. Taylor-i chuan a pasal chu zawn chhuah a har tih hriain a thiannu chu zawn chhuah an tum a, car changkang tak chu lei tum derin a zuartute chu an dawr a. A thiannu social security card number chu pein a thiannu credit card hmana history chu a hre chhuak a, a thiannu chena in chu hre chhuakin rang takin a pan leh ta a ni. Officer Travis-a pawn Taylor-i chu man leh tumin a chhui zui ve reng a, jail atanga chhuak ni si jail tan leh theihna thil a buaipui chu mak a tiin Taylor-i thil buaipui mek chu hriat chhuah a tum ve bawk. Taylor-i chuan a thiannu chena hmun chu thlengin in ram mai a lo ni tawh a, An thenawmnu chu biain an inbula cheng thinte chanchin chu an zawt a, chu pitar chuan kum li liam tak khan gas puakah an boral tiin a lo hrilh a. Taylor-i chuan a pasal ruahmanna vek a ni tih hre chhuakin chanchin bu kal tlanga zawn chhuah tho tho a tum bawk. Chanchin bu hlui chu hai chhuakin a pasalte chhungkaw thih dan chu an chhiar a, an chhungkaw thlalak bula lemziak chu hmuhin a pasal ngaihhlut em em a ni tih a hre chhuak a. Art Gallery-ah chuan kalin a pasal lemziak ngaihhlut em em chu a leitu an zawng a, a leitu chena hmun chu hriain a pasal leh thiannu amah bumtu chena hmun chu an lemziak hmangin a chhui chhuak ta a ni. Officer Travis-a khan Taylor-i chu rawn chhui zui ve zelin Art Gallery-ah an rawn chhui thleng a, Taylor-i chu hmuhin an in um a, nimahsela mi tumruh Taylor-i chu an man thei mai bik lo. Taylor-i chuan a pasal thi ta la dam reng chuan party a huaihawt dawn tih hriain a pasal chenna in chu an pan a, nalh taka incheiin a pasal chuan a lo hmu a. Taylor-i chuan a pasal chu panin Nick chu a lo insawifiah nghal zung zung a, an dinhmun a that loh avanga thi anga a lan mai a ngaih thu sawiin A sumdawnna tlak chhiat avang chuan thi anga a lan thu an lo hrilh a, an fapa hmakhua a ngaih avanga engkim a phuahchawp thu sawiin a lo insawifiah bawk. Taylor-i chuan a pasal chu ring tawh lovin a fapa hmuh a duh thu an hrilh a, kum ruk lai a hmuh tawh loh avangin a fapa chu a tuk tlai lama hmuh a duh thu hrilhin thlanmuala a nghah tur thu an hrilh a. A pasal leh a thiannu in phatsanin jail tang mah se a fapa a ngaihna a reh thei bik lo. A tuk tlai a ni a, Nick chuan Thlamuala Taylor-i chu hmuhin an fapa pawh chu a awm ve a. Taylor-i chuan a fapa chu pan tumin a fapa chuan a kalsan daih a. An fapa tak tak ni lovin Nick chuan naupang a lo chhawr a, a nupui chu bum lehin a bei thut a. Ni khaw hre lova dahin thlan chhungah chuan thi turin a kalsan ta a ni. Taylor-i chu rawn harhin kuang chhungah a tang tih a inhre chhuak a, meitalh chu talh alhin a tahna kuang atang chuan chhuah dan kawng an dap a, kuang chu a inkalh tlat avangin a chhuak lawk thei bik lo va, a silai pai kha hre chhuakin a inkalhna chu an kap chhia a, kuang atang chuan chhuakin darthlalang chu a chhu keh a, thlan chu chhuahsanin a pasal lakah chuan phuba lak duhna thinlung a pu ve ta. Taylor-i chuan a pasal chena inpanin thah mai pawh a pawisa tawh bik lo va, that chhuah fo mah se a pasal chuan thi turin a hnutchhiah fo avangin a pasal lakah chuan a thinrim tak zet tawh a. A pasal in a pan lai chuan Travis-a khan rawn hmuhin Taylor-i chuan a chunga thil thleng zawng zawng chu hrilh vekin a tap tawp a. Police pawh chuan lo ringin a pasal Nick-a talbuai theih nan ruahmanna an nei dun ta a ni. Officer Travis-a chuan Taylor-i pasal Nick chu va hmuhin a thuruk zawng zawng a hriat chhuah thu an hrilh a. Nick-a chuan tham lo tumin dollar million khatin a lo tham a. Travis-a chuan a nupui Taylor-i awmna chu zawtin Nick-a chuan a thah thu sawiin a phum bo nghal thu an hrilh a. Taylor-i chunga a chet dan zawng zawng chu inpuang vekin Taylor-i chu room atangin a rawn chhuak thut a. A pasal chu silai a tinin A fapa school kalna zawtin Nick chuan an hrilh a, Nick chu dawpin an inpuan tir vek a, Travis-a chuan Nick-a inpuanna chu lo record in Nick chu jail tan tir an tum bawk. Kalsan an tum lai chuan Nick-a chuan Travis-a chu kap thutin a tlu a, a nupui chu kah leh tumin Travis-a chuan a rawn bawh buai a, Taylor-i chuan a pasal tenawm lutuk chu a kap hlum ta a ni. Police pa chu rang takin an enkawl nghal vat a. Taylor-i pawh chuan thudikhai chhuakin thiam a chang bawk. Travis-a nen chuan a fapa chu an school-ah va hmuhin kum ruk hnuah a fapa nen an inhmu leh a. A fapa pawh chuan a nu chu lo kuahin nufa an inhmu leh thei ta a ni.